Adulampu Camping Centre Ailawng Sam sawmlina chang 70 helai hi kawng a ni helai hi Adulampu Gospel Camping Centre Ailawng ah Ailawng a ni kan lut thla ang maw changin. A dulam puk ailawngah ka awm a, tum loh deuh maiin ka kal a, helai hi Gospel Camping Centre a lo nia. A dulam puk han tih khan khuangchera puk ang deuhin puk a awm turah ka ngai a, ka zu tlan thla a, amaherawh chu hei Gospel Camping Centre a lo ni reng mai a, Pu Malsawma te nupa ina an lo ran a ni a, tunah hian ah Camping Centre ah hian mi sawm vel enkawl lai an nei mek a ni. Hei hi Pu Malsawma te nupa chenna a ni a hei volleyball te pawh helai gospel gospel camping centre ah hian volleyball khelhna hmun te pawh an lo siam reng mai a hei hi Ailawng ram a awm a ni hei hi a campers te ho riahna Helai hian riahna a ni a, saw lai saw kan kalpui tho ang a, an eirawngbawlna lam a nia lai sawn Pu Malsawma te nupa an awm bawk a, hei thing te pawh an la nasa khawp mai thing tuah tur. Helai hi biakin tiraw ka khan chho aw helai hi aw campus te ho riahna in a ni. Aw ah a tha lutuk hi ka tum loh deuh ka hmuh te pawh hi Pathian remruat te pawh a ni ang hei hei hi an biakin a ni puk pangai luh tuma kal kha gospel camping center ah ka lut ta zawk a ni hei hi a dulampu gospel camping center an biakin a ni a zahawm khawp mai biakin chhung a ni a zahawm em a phone nen chuan kan lut lovang. Ti hian pawn atang hian en ila an biakin chhung a ni e. He lamah hian inthiamna te pawh a awm a he lai hi an choka a ni a lawmawm hle mai a rin loh lam deuh maiin helaiah camping center a lo awm a. Helai hi choka a ni. Awi kan thian te an lo awm a enge a nuam em nuam khawp mai enge kan hlawk pui zel em a that hlauh chu chawi lam hi tui duh phian a tiraw thin a aw helai pawh in ram vek tho chu ni ta ami thing an zai vawk te pawn vul a hei. Helai hi kan choka a ni hei hei hi Pu Malsawma kan hotu pa ber chuan an nu kha ka theihnghilh ta mai a Pi Atei a ni hei helaiah hian ui nen eirawngbawl a hmun tha deuh mai. Sawi tak ang khan khuangchera khuangchera puk ang deuh a puk luh thum kha gospel camping center ah ka lut ta zawk a ni hei thing an zai mek a aw tah hian hei a enkawl tu ber Pu Malsawma enge Pu Malsawm sawi duh a awm ve hrim hrim em. Nia remchan takah chuan hei tian Rinna kal kan nia. Aw. Inngahna kan nei hran chuang lo kei la ka hmu tawh chuang lo ka nia. Aw aw. Amaherawh chu ka rilru a lo awm zawk a chu mit khaw hmu tawh lo pawhin a chanchin tha hril hna hi. Aw. Ka ve nih chuan a mit tha zawk Aw la chak tha aw. zawk te hi. Lal Isua Krista hming an rawn pen chhuak thei se la ka duh khawp mai a. Kan hun hmasa lamah keini pawh kan that lai zawng zawng khawvel nawm chen nana lo hmang tawh kan nia. A pawi zia hi. Pawi em em a hetia chak loh tawh hnuah Lalpa rawngbâwl hi chu a har thin a. Kan that lai, kan chak lai Lalpa tana theih tawk chhuah kha tul hle tawh a hun hnunung a ni tawh sia. Lal Isua Krista hming kha ka kan sawm mawlh mawlh cheu a. Tunah hian Kan naute hi mi sawm, kan vain sawm kan awm a pasarih an nia, kan fa pakhat kan kawl a, chuan kan huana thawk te hi pahnih an awm ve reng bawk a, chung nen chuan a mihring hrim hrimah chuan sawm pahnih hi kan awm mek a ni. Chuan engtin nge inkhawm in kalpui dan deuh kha? Tihian zingah hianin tawngtai inkhawmah hianin inhlenna hlapui kan tia Bible thu kan la chhuak a. Chu chu kan chhiar chhuak a, chumi zawhah chuan thufing te kan chhiar leh a, khan tawngtai inkhawmin kan chhunzawm thin ta. Chhunah tawngtai inkhawm chuan zanah kan nei leh a, chuan nilai zanah sermon, chawlhni chawhma leh zanah sermon in hun kan hmang leh a, inrinni zan hi sharing hun, khatiang kha kan hun hman dan tlangpui chu a ni mai. Sunday kha Sunday school Ai ni lovin sermon. Sermon inkhawm tawpin. Aw aw. Chuan Kohhran tih bik pawh awm chuang lo anga tiraw? Awm chuang lo, awm chuang lo aw. Helai Pathian mamawh lo. Chuan speaker ah khan nangmah ber. Aw a speaker nia thusawitu ber an nih chuan kan ni ve chu ni mai a hmingin. Chuan tanpuina in hmu tawh em nge Kohhran emaw mimal pawh sorkar ang atang vel pawh. Ai hmu chuang lo. Tikhan rinna in tih ang deuh khan aw. Pathian ah kan innghat ve a. Aw. Kan ei ve ṭek ṭek a, ti ang kha kan ni mai a, kan hmei lo va, Pathian khawngaihna zarah Vawiini Pathian in tian min hruai thleng ve. Aw aw, a lawmawm hle mai, chu kei pawh tum loh deuhin. A lawmawm khawp mai ni e ka tia. Nia, puk luh tuma rawn kal kha Gospel Camping Centre a dik takah zawk ka rawn lut ta zawk a ni. A lawmawm, Pathian in a rawn hrilh che nia. Pathian remruat ah ngai tawh mai ang. A lawmawm khawp mai hei an rawngbawlna a lo zau viau mai a, chawhmeh pawh i tui dawn khawp mai hei. E e a lawmawm pawn lam hi kan ti lang leh zuai ange aw a zau nuam a kawt zawl hi he lamah hian thing an zai a sawi takah khan Pu Malsawm te nupa khan theih tawp an lo chhuah a helaiah rawngbâwl hna nasa takin an lo kalpui. A ni tikhan kan duh tawk mai a helai hi gospel camping center a dulam puk kha a ni a sawi tak ang khan khuangchera puk ang deuhin puk eng emaw ni zu luh tum khan gospel camping center ah ka lut ta zawk a Pathian remruat ah i ngai ila Pathian avanga thil thlengah i ngai zawk mai ang.